o voinia khuarel chiat thut na lo theng lir hing leimin ti vela I kan invent theina le liam tena damna Israel na thajok an nei theina turin voinia hian 2nd Battalion MAP ground na tuna hian kan changdona hei hi atak takani lo ti hriain nakin nuwa kan invent theinan khuarel chiat lo thlen thut pala invent na ta na buat sayani ti kha karon sai do ni e voinia khuarel chiat na thil lo thleng leimin liang hing lo thleng thil thua invent na tan le damna jok Chrisel na jok kan chan theina turin 2nd Battalion playground na ruam man na nei me kan ya tuna hian Bobby Emma 2nd Battalion Deputy Commandant hian ma ala meka chu tuna hian buat sai me kan ni sar engtin ya ruam man na in han nei deu staging area ni mo staging area information kan dong lo wa staging area chon mok drill an yang in kan lo ring ta so information DEO and DEOC de incident commander tang ten requisition kan hu vele che chuk thei turin ke ni chu kan lo in pe ya san ruwa dai ka site tung te po hi color chiang lo wa chimi chu instruction kha information kan hak ani deu ba dirang hing ti chu kan sia ase chiat na requisition hi official in kan dong lo wa voi nai thil ki da tura ki sam sang kan kan chu samurai full tuna hian chiat na lo thleng me ka BSF te samurai full te MAP te MAP te ne in chan na turin ready nom me kan hian SDRF te hian fire service lam te lam me ka ti hian chiat thut lo thlen na hmuna pianga tan thei turin ruam han me ka ni voinia hian khuarel chiat thut lo thleng pala kan invent himna tur le damna te kan chan theina turin 2nd Battalion MAP playground buat sayania hian chiat na lo thleng thut hmuna kan thei turin en po cha me ka ni Colin, QR token. Pula. tuna hian SDRF le home guard lampang kan pui turin en ro man mek bokani Uber briefing ya
lai ta tran pui turin hon tan chu le ta and residential le BSF te mi tran pui turin tan chu le don me ka ni tuna hian kan puten an ti tur thilin an tan chu le mek dor ani tuna hian kan hiam tur te en kol mek ani hei sar kan dam lo ten ngai tuam lo ang chu tro ngai tuam lu tuk lo tu ra ngai ang o thale tu ra nga yang amit te po meng le to em ka ria kha dam lo pakhat ron zon chuang me ka hian hospitala kalpui wat turin ro man nan nei me ka ni tuna hian kan dam lo te SDRF in ambulance an da don me ka ni hei tuna hian dam lo te dam do in pan turin kalme ka ni hian kan dam lo te dam do in khen wi me kan ya tuna hian kan doctor te le kan na sautan boy buya kan dam lo te poi thale mai tu ra ngai la hian dam do ina koi lun mek zela ni tuna hian kan dam lo te anga in kol me kan nia hian in na zual deuh te oma kan medical lam ten hian en kol zuina na thok me ka ni kan SSB lam te nan fakam khop mai hian dam lo dam do ina an throi do na an kalpui don me ka ni kapi dam lo te hi enge na zual te an omem enge an ngai tuam lo wang tro kan dam lo te dam do ilam panin kalme ka ni to ra hian dam do ilam pan do na hian lahi farsait pek na hun ani ya tuna hian dam do in lam pan turin dam lo te kalme ka ni sar kan dam lo te an ngai tuam lo tura kan ngai nge an din hun te alo ma mani chu ina hian dam do in panin kal do me ka ni tuna hian kan dam lo te dam do ina roi lu me kan nia pon lama hen ambulance ka to wi khup ka ni nge kan SDRF lam tein haim ha chang te om thina ni kan dam lo te khuma in tar huk maya hian
kan medical lam ten thei top train an en kol me kan ni ni hi abapru atliaka itu na hian duty lam ten an en kol don me ka treatment an pe me ka ni ni kan dam lo te song bol me kan dia sarenge kan dam lo te an naviau ai an deu chu ambulance in hospital a han put la hala mo he pati an la put khadona ni thi pati kan nei to ni avan je lo ve o in dem tina hian kan dam lo te ti hian en kol turin helaya ruam man na kan ho tu te nan nei me kan ni ti hian kan SDRF lam te in haem hai chiat na kan han tok chu nia ha chang te hi om thina kan ho tu te in haem har sat na han toy chon ha poi soi thei thin lawa tu lang ang ti hi ngai thin ani chiat to hian khum te po a in dai lawa ti hian thut thleng se ate kan in da a ti hian kan medical lam duty te po an ha khop mai tu lang agan phewat wat mai ni an ni hi navak lo ten ya ti hian injury ra chon nei ve hle ka ti hian en kol don me ka ni enge ka piani kha ngai tu omem ngai tu om lo mo dam le mai tu ra nga yang enge voin duty te ha tha kem ha tha khop mai har sat na han to hi chuanin boi nak nak te hi ngai thina ni renga dam lo te hei in or in dam le meng ti khan an lo lung ngai lo phot mai ula har sat na te mi hringa kan thleng ve thina mi so ka identify an di a chuta chuanin a hmun kan lo thlenin I head count kan team leader in milo ti sak to a laya mi thavin chuta chuan mi pahnih hi an lo an thi ti shat ani a chuan pali hi na taka enge lo in tliam te an oma pali hi na lutuk lo minor injury kan ti kha ani a pahnih te hi injury twar lo hliam lo an ni a chuanin kan fire lampang te medical lampang te chuanin BSF lamte task force lampang te an ron thlenga kan police lamte nen quick response team an ron thleng ema chuanin medical lamach akati force lamachang heta SDRF te kan BSF te kan police ten in hliam te mithi te kakapon lama office building chunga chang min transport chwa saka chuan chu atrol angin hospital le relief camp ate kan transport zo che atuna hian tin first aid bag ngai te po medical team labin an pe fel ngai vek boka tuna hian in aside ta chuanin kanin ti fel cha tuna hian kanin ti fel cha ti kan lo report te hian in hliam dam do in lama ron zon lu me kani boka tuna hian an ho tu te in haem hei voin chiat kan tok sia har sat na te hi mi khinga lo thleng lo thei si lawa chiat han to hian mang an thak veu thina ni dam lo ti hian injury dam do in an foi lu le don me ka ni la hian dam lo kan sikul no pangte dam do in ada lu turin ambulance train la don me ka ti hian dam do ina koi chho don le me ka hian motor a hian pakhat aloma SDRF lam te po an ha khop mai ti hian
heng hi kan chiat towa min kalsan ta ten nia hei motora la oma postmortem tur in kan ngak me kan ni tuna hian an zon chuak le don me kan ni ti hian motor chunga omte dam lo khoi te ambulance in aran kalpui le me ka hi kan dam lo te la don le me ka hi motor train zon chuak sikul nau pang undian ni hi chu thế cần chiết to thì lâu theng thì apoin rap thak khop maya anh ấy duty na tên hai em thì hiện cần mít thi thế hay ban bùn dum bùn tir cần mít thi đầm đầu in lắm ạ anh giòn chuột giòn thầu lệ đón mấy cái hay mít thi bạc hạt giòn đủ lâu lắm ạ anh ấy sar anh tiếng anh lại nghe chết xuống na này ạ anh lại nghe anh số đâu bể riết à thìn lại hiện số mò chú nếu bể gần xia à bác cái chú làm cô ôm xuống rồi mít thi tôi là hiện giòn thầu lệ mấy đó nè nghe chung tất cả thí sinh tất cả ôm em thì phải ngay tới ôm em là cái mít thi bạc hạt chú